Muantei Mizo Hindu ziaktu Thankima bung riatna. Tun tum ka zin chu ka kal lam khan ngaihzawng nei lovin ka kal a, ka haw lam chu ngaihzawng neiin ka haw ta tlat. Valtea'n ka bula a thusawi te, ka hun hman dan te Ka ngaihtuah let leh neuh neuh va, a bul atangin vawi tam ka chhui let leh tawh a, ka nun chhungril hi a ti lawm tak meuh mai. Kha chen kha Sangtea pa nen kan inthen hnuah hmangaihna kawng lam reng reng ngaihtuah lo leh hmangaihna pawh nei lovin ka lo awm tawh a. Tum vang reng pawh ni chiah lo va, Valte nen kan intawn dan te chu mak ka ti a, mihring theihna baka remruatna danglam tak lo thleng ni hian ka hre tlat a, chu ngaihtuahna chuan min ti lawm zual a ni. Tun hma zawng aiin zin leh thuai thuai ka chak a, mahse duh ang ngawtin a kal theih bik lo a, chhungkaw lama remchan lohna leh Ka thawmhnaw pekna ten pawisa min pek kim mai thei loh avangin ka duh ang hunah pawh ka kal leh mai thei lo. Chutih chhung chuan lehkha kan inthawn tam hman khawp mai. Chung lehkha te chu uluk takin ka chhiar thin a, Valte hi mi nghet chet chawt a thil tih chu ti mai mai ngai lo niin ka hria, ka ring leh zual. Remchang zawn tak ngar ngarah chuan Kal lehna hun pawh ka nei leh ta a, ka duh ang takin ka kal leh hman lo tih mai a ni. A hmaa ka tih ang bawk khan. Dulabari chu ka va kal zawk a, ka bungrua chu Gauhati rawn thawn thleng turin ka chah a, keiin Valtea bulah hun tlem ka lo nei phah ve dawn a ni. Hemi tum hi chuan rilru inpawhsa kan nih tawh avangin kan thil sawi engkim mai chu Ngaihnawm ti takin kan inngaihthlak sak thiam leh zual tawh a, kan inkara hmangaihna awm chuan nghet takin min phuar zawm tawh avangin harsatna kan tawh dan leh kan nuna thil thleng chi hrang hrang te chu kan inhrilh tawn thei ta a ni. Valte chu a exam a hnaih tawh avangin zir nan hun a duh thawh hle tih ka hria a, mahse vawikhat tal leng dun lova han hawsan chu ka thei bik si lo. Tichuan, tlai lam ni dul ruai tawhah hian Brahmaputra lui kamah kan va leng dun leh a. Hetih lai hian tui a kam nasat lai a nih avangin a hma zawng aia tuiin a chim pil vek lui laiah chuan thliar kar ang deuh balu hlir mai awmkhawmna hmun hi a lang a. Chutah chuan mi pawh an kal huai huai a. Man chawia hman tur lawng a awm reng bawk a, chutah chuan kan va leng dun a. Balu te chu ka han hram thin a, a tle set set a, a fai tha em em bawk si a, kan rama awmah ka ik ngei mai. Kei ka lungawi ang thovin ani pawh a lungawi niin ka hria. Chu thliar karah chuan hun eng emaw chen kan titi dun leh a, MBBS zir tura an chhungkuain harsatna an tawh dan te, fapa mal a nih avanga a nu leh pain an duat ve thin zia te chu a sawi siam siam a. A unau dangte hmeichhia hlir pathum an nih avanga an chunga mawhphurhna a neih dan te min hrilh a. Chu hmun chu Valtea nen kan chatuan chenna hmun ni se ka ti ngei mai. Kei chuan, A nih leh Valte, MBBS zir hi i chak zawng tak a nih avanga zir nge i nih a? Remchang i hmuh vanga zir ve mai nuam i ti em? ka ti a. Ani chuan, High school kan kal lai atang khan eng nge nih i tum tia min zawh apiang hian doctor nih ka tum tih hi ka chhan thinna a ni a. Ka tum ang taka ka zir thei hi ka vannei a, nuam pawh ka ti khawp mai. Mahse maw Muante, hetia ngaih ai hian hreawm deuh deuh paltlang ngai chu a tam ve mai a ti a. Enge hreawm i tih ber a? Hreawm han tih pawh hi a inthlak ve zel a, kan luh tirh lam kha chuan beidawnga chhuah leh mai ka duh chang a awm zeuh zeuh a ni. Zirlai lut thar te tih duh dah a ni mai ang chu. Hetiang hi hreawm ve tak a ni a ti a. Engtin nge an tih thin che a? Thil tam tak a awm. Kan han lut tir kha zirlai lo awm rei tawh zawk te khan min han hmusit em em ringawt phawt mai a. Han en a keini aia la naupang zawk daih tur tih hriat reng reng te khan naupang chhe chei tak hian min han chei bawl vel a. Insualpuiah pawh kan cho em em ten min han ti duh dah a, an duh hun huna min han beng vel chu tawrh har ve tak a ni. Pakhat lo ti let ve ila, an inpunkhawm a, An tih rawn nek zel bawk si a, tih rawn hrep pumpelh tur chuan tih let ve loh a ni mai, a ti a. A hrehawm duh dawn chu, chutiang chu a ni maw? Regin an lo tih fo hi ka lo ti a. A sawi lai mek pawh chuan rilru chhungril takin Valtea lo tawrh tlang tawh te ka lo tuarpui a, ka thin a han rim thar ve leh ringawt a. Kum khatnaah kha chuan eng hunah mah kawng hren kan hren te kha an han phal lo ringawt phawt mai a. Kawng hren kan hren loh chuan khawi hmunah pawh tu pawh khan min hmu se kal thar kan ni tih kha a hriat theih mai a. Kum khatnaah kha chuan an thu awih kha himna a ni mai a ti leh a. Chung lo chu enge thil dang han sawi zel teh. Helaiah chuan India ram hmun thenkhat ai chuan ragging hi an ti nasa lo zawk a, ti nasa lo tih pawh hi a tuartu nih lai chuan nasa ve tak a ni. Zirlai awmkhawmnaah eng emaw hlek lo sawi ve ila, keini aia naupang zawk te hian min han beng fawk ringawt a. Ka tih lai huna min dah nep thiam dan em em kha mak tak a ni, a ti a. Chutiang zawng zawng i lo pal tlang thei chu i fak awm hle mai. Inphahhniam theih a ngai a nih ber chu a. Chutiang lam ni lo enge hrehawm tih deuh te i nei em? A dang chu hrehawm han sawi vak tur pawh a awm lem lo. Hrehawm ai mahin harsatna ka tawh chu Mahni chu thingtlanga lehkha zira sei lian mai kan ni a, engtin tin emaw helaia zir turin kan tling ve hram a, kan lo zir ve tawh atangin MBBS zirlai han zir chhoh chu a lo inthlau lutuk a, chulai chu a hau tak khawp mai. Kei tak phei chuan thi leh thau pawlhin ka zir tak meuh a ni. Thahnem ngai taka zir duh em em lai te hian senior zawk ten sawlaiah sawn lo va thu teh min han ti tlat a, kan thu lo ngam si lo va. Eng atan mah tangkaina awm hlei lo te hian rei ngial min han thut hran tir ringawt a, intih duh dah dan an thiam a nia, hotute hnenah han sawi dawn ila, kut inthlakna hnu hma engmah hmuh tur awm bawk si lo. Kei chuan An va han sual thiam em em ve maw aw? Mi thenkhat tan chuan heti hrepa zir ai chuan zir lo tawp ang tih mai a awl dawn a nih chu ka lo ti a. Nia, keimahni ruala lut ve mi pahnih chu beidawngin an chhuak reng a ni. Kei chu kan chhungkaw dinhmun ka ngaihtuahin zir chhuak lo thei lo niin ka inhre tlat a. Chu chuan min khalh ngil hram hram a ni ber mai, a ti a. A sawi zawng te pawh chuan a thin a la rim hle a ni tih a chang chuan a lang leh zauh thin a. Chuvangin thu dang sawi a hunin ka hre ta a. Ti daih ila Valte, engtika lo haw thei tur nge i nih dawn le? Tunah hian kum tawp kan exam tep a, chumi zawhah kum khat dang internship tih leh a ngai a. Chumi hnu chuan duhna lam lamah kan kal ve thei tawh ang chu. A va la rei dawn ve mawle, internship i tih kha eng tihna nge in la zir zel dawn tihna a ni em? Valtea chuan, Ni tawh lo ve, min zirtir man a thlawnin thain kan pui let ve dawn tihna ang deuh a ni. Tin, kan la zir zel a ni tho bawk ang chu. Exam vel leh zirlai bik chu a awm tawh lo vang a, mahse, ni 365 duty ngei ngei a ngai thung a, chawlh lak pawhin chumi ni ai chu ni dangah duty leh a ngai ang a ti a. Ni 365 duty hrim hrim mai tur tihna a ni maw? Nia, mahse maw internship tih lai chuan Nupui a nei theih tawh tiin min rawn nuih sak a. Nupui tur chu i thlang fel tawh em ni? Zawnpui te i ngai lo maw? Min zawnpuitu atan chuan nang aia thlan tur an awm hauh lo ang. Nupui ka neih dawn hunah chuan a hre hmasa ber i ni ngei ang. Tak takin ka chanchin lam hlir min zawt a, i chanchin te pawh min hrilh ve la a ti a. E, ka chanchin i ngaihthlak peih phawt te chuan ka hrilh em em ang che ka ti a. Ani chuan, Muante, nuthlawi tih hi sawi fo teh suh, i indah nepna tawngkam niin ka hria a, i nepna chhan ka hre ve lo a ti a. Ka lawm e, Valte, ka lawm thin tak zet a ni. Mi pangngai hmuhin min hmu hi ka tan chuan a lawmawm lutuk tlat. Ni e, ka chanchin hi i la hre zel ang a, i ngaih ai daihin ka lo nep pawh a ni maithei. Mahse, ka chanchin kal tawh chu kal tawhah min ngaihsak ang a. Tuna ka nih ang hian min pawm zel a ni ang chu ka ti a. Valtea vek chuan, Tuna i nih ang hi i nih zel phawt chuan ka tan a tawk a ni. Hun kal tawh atanga kan inteh dawn chuan kei pawh tlin lohna tam tak ka nei ang. Mahse, i chanchin kal tawh ka hriat awm i tih chu ka hre chak tlat a ti a. Chuti zawnga min ngaihsak dawn chuan sawi tur tam tak ka nei ve ngei ang. A hmasa berah chuan El Bethel lai vel khan pian tharna leh thlarau thianghlim pawlna pawh ka chang ve nasa niin ka inhria a, mahse tunah chuan ka chang leh ta lo a ni ang. Khang lai hun ang khan ka awm leh ta lo a ni maw? Sawi zel teh. A dang leh i hriat atan ka duh chu Siliguri-ah khuan vai pakhat Aurora an tih chu pa atan ka zawng chhuak a, ani pawhin fanu ang chiahin min ngai niin ka hria a. Mahni pawh khan ka nupari dam loh thu ka hrilh a, cheng sing khat lai min pe nghe nghe a. Amah chu pa hausa ve tak niin ka hria a. Hotel Mayur kan thlenna ber neitu pa a ni a, Gauhati leh Siliguri inkara Tlan tur bus pawh lei a tum mekin ka hria. Ani hian Gunda ho kut atang pawhin min chhan chhuak tawh a, ka thlamuanpui khawp asin ka ti a. Chutiang chuan thil tam tak, thil chi hrang hrang kan sawi zel a, ni pawh a lo tla dawn ruai tawh a, khua a thim mai tawh dawn avangin enlaia lui kan phei hman kan duh avangin chu thliar kar kan tana ngainat awm tak mai chu kan chhuahsan ta rih a. Kan inneih hunah chuan hetah hian kan kal leh dawn nia aw kan ti sauh sauh a, chanchin kimchang zawk kan inhriat tawn tak avang leh thinlung inpawh taka kan titi dun leh hnu chuan ngaihngam taka a zir zawh huna inneih hun lo nghah chu ka tih tur ni tawh maiah ka ngai a. Chu chu Valtea min chah dan pawh a ni a, sumdawnga ka zin thinna chu kan inhmuh theihna remchang ni mah se, eng emaw chetsual palh theihna a tam avangin a tlem thei anga zin turin min chah ve bawk a. A hnenah pawh eng eng emaw ka chah a, a exam a zawh fel hma chuan ka hmuh tawh rih loh tur thu ka hrilh a. Chumi zan chuan auto in an hostel thlengin ka han thlah a. Hospital kawt eng tha lo lai deuhah chuan auto khalhtu pawh zah zo lovin kan inpawm vawng vawng a, keimah chauha GMC atanga ka haw thla chu a khawhar thlak ngei mai. March thla exam a zo ang a, reilo deuh chu chawlh a nei ngei dawn a, kar hnih kar thum vel a ni mai thei a. Chutih chhung chuan Zoram lama lo haw a tum a, chu chu kan inhmuh lehna hmasa turah kan ngai a. Kan sawi dun anga thil a kal tluang a nih chuan hemi tuma a lo chawlh chhung hian a chhungte han tlawh dun kan tum a, anni chu thingtlanga awm an nih avangin an tan Aizawl lo kalte a harsa thei a, chuvangin Valtea exam zo Lo haw hunah Aizawl atangin kan pahnihin kan chho rual ang a, a chhungte ka han hmuhpui dawn a ni. Chu hun chu chak awm viau mah se ka tan chuan huphurh awm tak a ni. A chhungte chuan engtin pawh min lo ngai se, Valte hian ka tan dinhnih a tum ve emin ka hria a, chu chuan min thlamuan hle a ni. Dik tak chuan Valte hi phu ka inti hlawl lo va, ani doctor ni mai tur tan chuan nula tha lai hmeltha leh zei tak tak an tam dawn tih ka hre chiang a, chu chu a nu leh pa pawhin an hai dawn lo. Chuvangin tih dan ka thiam viau a ngai dawn tih pawh ka hria a, uluk taka ngaihtuah a, Valtea Chhoh ruala chhoh ve kher loh pawh a tha zawk mai thei a, Aizawl lo thleng chho phawt se tih dan tur tha zawk te pawh kan la hre chhuak leh mahna. Ka u phurh em a ni. Min lo iai ta viau a nih pawhin an thiamawm tho va, eng pawh ni se min ngaihdan hriat tlang ve law law chu tha in ka ring bawk si a. A lo haw hun tur chu ka nghahhlelh rualin ka u phurh hle bawk a ni. Awle, heti zawng hi tun tuma kan ngaihthlak leh theih chu a lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka sawi e.